Tuy tiếng vắc lâu chứ. Khi lại mà lo mình ta hi. Mà lo mình ta này nào. Cứ ta tùy khuôn mình. Ni chung gì này chung. Hey, kan zo te hi te hi kan zo te patchal pa ber ni hi. Mi ei tu hi ni boka khu ta khu. Kan zo te pakhat chu khu. Lal mel thatai khu ta khu thut kwau khu muem. Ki hey. Lo chho ro. Lo chho ro. Hey. Ki lo chho ro. Nu. Khu kan zo te chu khu ta khu. Akiu ber chu anu nia. Dora hian anu fat thuman oma. Chuan hei heta hi an muk bang tur sa tui le dot khop mai ani tan chan voksa ni le top mai mi zoina kan sa tui ber cha voksa di tlat maya sakisa sa chu tui ma se kan ai than ber chu voksa tho tho an zo te nan ai than ber chu sa zu ania tui dot khop mai he ka win ro sak le to a win hei thau rap thak le hala lor lo mai hi an zo te pa ni hi tuna chuan lo an om boka an la ve nge an hmel hi tha nia hei kai chak to ti deuh ni awm tak ani a hring hran chuan ei that pai lo ro hi ro sak ro hi chuan a eng kim hi nei du ta ro lo chuan a bob chau hi nei du a an tui koring an ro saka kan tlangwal ani hi kan tlangwal ani hi pasal tha nia ramkal thina man thina anh pui fanau te ran hon thina tun lai tak chu kal wak lawa khuwa te chia chu khu to ki lo chho lo le hey ki lo chho ro ran tak do lo khan he ta hey i chame tur kan siam